Kum 2021 Beirual thla zan 12 na thupui zir ho hun kan lo thleng leh ta a. Chhung tin te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u. Zaninah hian kan thupui zir ho tur chu i inah haw rawh tih a ni a. Kan thupui innghalna Pathian thu chanchin tha Luka ziak bung riat chang 38 leh 34 thu i lo ngaithla ang u. Luka bung riat chang 38 leh 39. Tin, ramhuai chhuahsan hnuai erawh kha chuan Isua hnena awm reng a ngen a. Nimahsela Isua'n, I inah haw la, Pathianin i tan thil la tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh, tiin a kaltir ta a. Tichuan a kal a, khawpui chhung zawng zawngah chuan Isua'n a tan thil a tihsak ropui zia chu a tlang au pui a. Lalpan a thu kan chhiar te, kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Kum 2021 Beirual thla min hruai thleng a, thupui zir ho tur pawimawh leh tha tak min pe a. Amaherawhchu Lalpa kan tih thin dan pangaiin Biakbukah te kal khawmin i thu te kan zir ho thei lo va. Chutih lai chuan Lalpa heng i thu te hi ngaihthah atan emaw, zir ho lova liam atan erawh chuan kan phal lo va. Kan thiam ang angin remchang te siamin Lalpa kan zir ho mek a ni. Chhungkaw tam tak phei chuan mahni inchhungkhurah Lalpa thahnem ngai takin he beihrual hi hmangin thupui te an zir ho thin a. Zaninah hian Lalpa kan Pathian he hmun atang hian kan thupui chu kan puang chhuak ang a, mahni hmun theuh atangin kan ngaihtuah ho dawn a ni. I inah haw rawh tih thupui hmang hian mahni in hlat a awm tawh zawng zawng te mahni in lam panin min tir haw leh la. Lalpa hmun danga lo kal hla tawh zawng zawng te mahni in chhungah min hruai thleng la. Kan rawngbawlna te, kan thahnem ngaihna te, Lalpa kan inpekna te, chhungkaw thatna tur leh chhungkaw veina nena mahni inah ngei haw puia chutah chuan bul tan thar thei turin he thupui hmang hian kan zah hian min ti chak thar leh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le kan Pathian thuchhiarah khan a awmzia chiang sa mai awm e. Lal Isua'n ramhuai man bawr aw tak thawmhnaw pawh ha loin saruakin thlan mualah te a khawsa thin. Chutiang chuan ramhuaina man fo avangin a chang leh khai diat ten an hling a, an thlung bet a. Amaherawh chu an thlunna khai diat ngei ngei te pawh ti chat a, a tal chhuak leh a, chutiang reng renga bawr aw taka awm chu a ti dam a. Khatia ramhuain an chhuahsan ta kha chu mi chu lawm hle mai a, a tidamtu Isua hnena awm ve nghal kha, Isua zui ve nghal kha a duh a ni. Amaherawh chu Lal Isua'n, Ngawi teh unaupa, min zui hi chu hmanhmawh hrih suh. A hmasa berah chuan i chhungkua ngaih pawimawh hmasak berah ni la. He i testimony ropui tak i lo dam tak thu leh Lalpan i chunga thil a tihsak che hi, I chhungte hnenah va hrilh la, i chhungten i testimony ngaithla hmasa ber rawh se tiin a tir haw ta a ni tih kan hmu a. He thu hi kan rilruah a cham deuh reng hlawmin ka ring a. I inah haw rawh tih kan sawi rik rual rual hian kan mithlaah lehkhabu pakhat cham pawh a awm nghal hial awm e. Mizo lehkhabu chhuak zingah chuan Mizo tawnga lehkhabu chhuak tawhah chuan ngaihhlut hlawh leh hralh tla ber te zinga mi tur lehkhabu hming a ni a, chu chu lai kan kohhran a mi ngei kan rawngbawltu Rev. Vanlalzuata ziak kha a ni a, lehkhabu rotling tha el tiang mai Kristian chhungkaw Bible tih mai tur khawpa lehkhabu tha kha a ni a. Hei kum inah hian kumpui ling leta kum tluanah nilai zan leh beiruala kan zir ho turin Kristian chhungkua leh nunhona tha tih thupui thlan a ni a. Amaherawhchu vanduaithlak takin hei hripui leng avangin biakinah kan zir ho thei ta lova, a uiawm hle mai a. Chutih lai chuan chhungkaw engemaw zat chuan thahnem ngai takin biakin a inkhawm thei lo mah ila, mahni inchhunga heng thupui te hi lo zir ho tlat tlat thin kan awm bawk a, a lawmawm hle a ni. He hripui leng avanga kan han inkhawm thei ta lo mai hi a hrehawm a, vanduai thlak pawh hi kan ti tlang a ni. Amaherawhchu kawng lehlam erawh chuan, Hei hi Pathian remruat a nih si dan te, he harsatna hmanga Pathianin Kohhran ho min hruai dan te, tin kan Kohhran Presbyterian Kohhran ngei pawh Pathianin a min la hman zia te hi hmu fu ngatin hrethiam ila chuan kan Kohhran mina hi a nghet sawt ang a, a thuk sawt ang a, kan tui tual tualin a rinawm a ni. A chhan chu kumin 2021 a kan zir tur thupui hi kum thum kum li kal ta daihah khan thlan fel diam a ni tawh. He thupui thlan a nih lai khan a thlangtute zingah kum 2021 ah chuan hripui a leng ang a, chumi laka kan him theih nan chuan lockdown te curfew te an puang ang a, inkhawm te pawh khap a ni ang tih hi tuman an hre lawk lo. Chumi hriatna tel hauh lo chuan ti hian an thlang a, kum a lo vei a, a zir hun a lo nih meuh chuan inkhawm thei lovin biakinn te a inkhar ta thup mai a ni. Thenkhat rilruah chuan Pathianin het zir ho a rem ti lo a niang tih mai thei tur te pawh a ni awm e. Amaherawh chu chuti lam ni lovin Pathianin a rem tih zia hi hai rual a ni lo. A chhan chu mi tlem te zir thin tur kha mi tam berna kan zir theihna turin inkhawm thei pangngai ni ila tih tak takah chuan nilai zanah hian biakinn tinah inkhawm hi kan tam mawh khawp mai. Mi tlemte inah khawhar taka kan zir ho tling tling tur kha tunah chuan mi tam takin kan zir theihna remchang min siam sak a. Chuvang chuan mitin mai hi he hripui hian i inah haw rawh tiin mahni in lamah min um haw a, kan inchhungah min um lut sauh sauh a, pawn chhuah khapna nen pawn lamah min khar khum ta a ni a. Biakinn a inkhawm a theih loh lai leh khap a nih laiin mi tam ber te kan lawi kimna chhung inkhawm erawh chu khap a ni ve lo. He remchanna te hi kan hrethiam em aw, kan chhawr tangkai em aw? Chhungkaw kim tih nei lo, zirna vang te, eizawnna vang te a kum tluan tluan a awmkhawm thei lo te pawh tihian He hripui hian i inah haw rawh tiin foreign a awm te, India ram hmun dang dang a awm te pawh ti hian mahni in lamah min um haw sung sung a. Tunah zet hi chuan kan chhungkaw quality, kan chhungkaw dinhmun dik tak a chiang ta. Chhungkaw inngeih tak, chhungkaw inngaina tlang inkawm ngeih te tan chuan Chhung kima awm theih loh ṭulna vanga darh ṭhin. Hetianga hripui leh chumi laka kan inkhuahkhirhna avanga chhung kima inchhunga kan awm ta dal dal mai te hi lockdown, curfew te hi Phurrit hrehawm ninawm ni lovin lawm thuhrilh hial tlak khawp a ni hial mai thei. Chutih lai chuan thenkhat tan erawh chuan an chhia tluka huatthlala hun thim, hun hrehawm leh ninawm a ni mai thei. Chutiang chhungkaw tan chuan Mi hrang hmel hmuh tur awm bawk si lova mahni chhunga kar khat home quarantine nih ringawt pawh hi hrem hmun tlukin a hrehawm hial mai thei a ni. Chuvang chuan zaninah hian chhungkaw tha hlutna a chiang ta uar uar mai a, kan thupui hi a lo pawimawh thar ta em em a ni. Chuvangin he thupui hi sawtpui tur leh hlawhtlinpui tuma zir turin kan insawm hmasa a ni. Kan thupui hi then thumah then a ni a, chumi zui chuan kan sawi anga thenkhatna chu kan chhungkua theuh hi. kan rilru leh taksa hahchawlhna hmun tha ber a ni. Kan chhungkua theuh hi kan rilru leh taksa hahchawlhna hmun tha ber a ni. Zaninah hian kan chhungkua hi khawvelah hmun nuam ber ah kan ngai em? Kan chhungkua hi kan thlakhlelh ber a ni em? Kan chhungkaw nunah hian kan rilru leh kan taksa hi a hahchawl tak zet em? Chutiang hmun tur chu kan chhungkua hi a ni. Mi chu hlimna zawngin pawn lamah chhuak thin mahsela a ina a haw leh hma chuan a hmu chuang lovang tih a ni. Chhungkua hi hahchawlhna hmun tur a ni. Chutiang tur chuan chawlhna tling hmun nuam a nih a ngai a, chutiang tura buatsaih chu kan mawhphurhna a ni. Mahni chhungkua chawlhna hmu lo. Min hau leh mai anga tih hlau reng reng a awm te zanah hian kan awm em aw? Kan chhungkua hi an awm loh chuan chawlhna tling a ni lo vang a, chawlhna tlak a ni lo vang a, chawlhna zawngin pawn lamah hmun dangah kan chhuak suau suau mai ang. Chhungkua chawl lo, pawn lama chawlhna zawng, chhungkua hahdam lo, hahdamna leh hlimna zawnga vak chhuak kan tam ta hle mai. Hei Local Task Force ah te hruaitute duhsakna in an hnung zui ten kan han tel ve a, zan khat chu kan duty na ah khulaiah khuan tlangval pakhat hi Zan curfew a ni a, a rawn bawhchhia a, lockdown a ni a, a rawn bawhchhia a. Lungchhe em em mai hian a rawn inhnit hlawp hlawp mai a. Kan lo ti ding a, engtizia nge khawnge kal dawn kan ti a. Ka nutei te inah ka riak dawn a ti a. A lung hi chhe em em mai, engtizia nge chhungkua harsatna buaina intawk a mi kan ti a. Kan inah sawn ka haw duh tawh lo, ka awm peih tawh lo, a hrehawm lutuk tiin lungchhe van kaiin a sawi a, a ni tak maw, a va pawi ve aw. Pawh ni sela hmun dangah peng lo la, i nutei te inah chuan han haw la, hlim takin, thlamuang takin han riak ang che tiin kan thlah liam ta mai kha nia. Rangva mual kal te a haw lam te nen kan intawng fo mai a, a kan man te pawh tih la ni awm e, chutiang tum chu awm fo thin. An chanchin hi ka zawt ka zawt thin a, chuta thil chiang tak lo lang chu heng kan sawi ho hi mahni inchhunga chawlhna hmu lo, mahni inchhunga hahdam lo, hmun danga thil danga chawlhna zawng an lo ni deuh zel mai. Nupa kar fel lo an lo tam em em a, ka nu leh ka pa an innei tawh lo va tih te, chhungkaw keh chhia atanga rawn kal an tam em em a ni. Kan bialhluiah khan Zuangtuia kan awm lai khan Zuangtui veng lu ah khi tah Hangi lunglen tlang a awm a, chu chu nula tlangval te tlan khawmna thin a ni. Lockdown, curfew an pawisa lo. An rawn tlan khawm dur dur a, a thenin muthi park an rawn pan a. Amaherawh chu dan bawhchhia phal loh a nih miau avangin intirh haw, inhnar haw a tul thin a. Thenkhat chu bike man to leh car nalh tak tak ten an rawn lev a. En reng reng hian milian fanu, milian fapa an ni tih hi an hriat reng. An in leh lo that tur zia pawh hi kan mitthla thiam vek. Mahse chung in leh lo tha zawng zawng te chu tlan sanin hlimna zawngin sawtah dai pawn an rawn pan a, an rawn vak an rawn vak a, curfew, lockdown pawh an sawi thei lo a ni. Engati nge? Hahchawlhna an zawng, hlimna an zawng, inchhung an hmu lo a niang, pawn lamah chutiang zawng chuan an rawn tlan a. He tunlaiah hian picnic spot tih te, intihhlimna hmun park kan tih te a lun ta hle mai. Lockdown kan han puang rei deuh a, intihhlimna zawngin lui dungah kan tla sup sup a. Engatinge dan bawhchhia an van vah hlimna an zawng a ni, nun hahchawlhna an mamawh a ni. Kan sawi ang khan tam tak the phei chu milian fa an ni. In leh lo nuam tha tak an nei. Mahse chung ai chuan khawiah emaw saw laiah muanna veng piah kawng sira lungpui pakhat awm chungah ringawt pawh rei deuh deuh an thu peih tlat. Amaherawhchu chuti ringawt chuan hlimna chu picnic spot ah zu hmawh mah ila, park ah zu hlim viau mah ila, chu chu innghahna tlak a ni lo. Picnic spot hi thian ho emaw chhungkua awm reng na chi ni lo. Park ah a kum a kum awm thei ni lo. A tawpah chuan kan rawn chhuahsan kan inah bawk khan phur lo fahran leh hreh ngawih ngawih chunga kan haw leh ngai tho tho. Chuvangin chhungkua hi rilru leh taksa hahchawlhna hmun tha ber a ni a. Chuta pawimawh ta chu hahchawlhna tham, hahchawlhna tling hmun nuamah kan chhungkua kan siam a ngai tihna a nih chu. A pahnihnaah chuan chutiang taka hahchawlhna hmun ni tur chuan chhungkaw nun hona a pawimawh. Chhungkua hi hahchawlhna thama nuam ni tur chuan chhungkaw nun hona a pawimawh. Kan chhungkua hi chawlhna daihlim nuam taka kan siam theih leh thla leh ram rova kan chantir theih a ni a, van rama kan siam theih hrem hmuna kan chantir theih a ni. Chumi tur chuan a chhunga mite hian member tih hian mawhphurhna kan nei. Kan chhungkua theuh hi kan tih nawm a kan tih hrehawm theih a ni. Chuvangin kan chhungkua hi chhungkaw nuam, chhungkaw hlim, chawlhna tui kam a siam tur hian building that viau a ngai lo. Hausak phawt a tul lo. Sum ngah a tangkai ber lo, degree a tangkai ber lo, chu chu nun hona tha chiin chu chu min pe thei. Mihring hi a huhova nung tura, a huhova khawsa tura siam kan ni a. Chuvang chuan nun ho dan thiam a pawimawh. Mi mal mal te chu fel fu fu pawh ni hlawm mah ila, nih ho, nih ho hi a thiam loh theih. Chuvangin, nun ho dan tha kan zir a, kan thiam ngei ngei chu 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 chhungkaw tha, chhungkaw nuam, chhungkaw chawlhna tling kan siamna turin a pawimawh tihna a ni. A nih leh chu chu engtinge kan tih ang? Chhungkua hahchawlhna tham a nuam siam tura thil pawimawh kan sawi anga pakhatnaah chuan, in hmangaih tawn a pawimawh. Thufingte bung 17 chang khatah chuan insual bur bur a ruai thehna in ai chuan inrem taka chawthing bar khat eina a hlu zawk tih a ni. Insual bur bur leh inrem a inkar hlat lutuk. Ruai theh leh chawthing bar khat a inthlau lutuk. Amaherawh chu hausa tak pawh nila in leh lo nuam tak chhungah khawsa mah ila, Insual bur bur reng, inhir ngo, inhau reng mai chhungkua ni a eitur tui hmel inchhawp ai chuan inhmangaih tawnna nena a re thei taka awm pawh a thlanawm zawk tihna a ni. Thufingte bung 15 chang 70 ah hmangaihna awmna a an hnah chaw a rin chu huatna awmna a bawng sachawm thau ei aina tha zawk. A va han inthlau e, an hnah leh bawng chawm thau. Amaherawh chu a sawi tum a chiang reng mai. Inhmangaih tawnna tel lova inchhung tha tak chhunga chawhmeh tui hmel bawng ir no thau tak hmeh ai chuan inhmangaih tel tel chunga mi inhnuai chep taka an ṭam tlak hmeh pawh a thlanawm zawk tihna a ni. Pu Lalkhera khan mikhual ar talh chu mitmu a ni, a ti. Chaw eituina te, tlaina te hi a hmeh ah lo ni ber lo, a eitute mitmu hi rang lo tlang rawh se, chu chu a pawimawh. Hmangaihna hi nawmna, hlimna leh hahchawlhna min petu ber a ni. Chumi kan dawnna hmun tur chu chhungkua hi a ni. Eizawnna hmunah rim takin hna kan va thawk a, ha thi kulin kan bei a, a ni lo leh harsatna eng eng emaw te pawh kan tawk a, chutianga kan hrehawm kan hah lai pawha kan chawlh lehna thin chu kan inchhungah kan hmangaihte leh min hmangaihtute hnenah kan lo haw a, chutah chuan hahchawlhna a lo awm a kan dam leh siai siai thin. Kan in leh kan chhungkua chu hmangaihna leh duhsakna a phuar khawm a nih miau vangin chu hmuna haw hlan chu kan nghak hlel a. Hmun nuam zawk kan in ai tha a kan cham chhung pawhin chumi kan in chhete hmangaihna ina luah chu kan ngai ngawih ngawih thin. Chuvang chuan chhungkuaah hian inhmangaih tawnna hi a pawimawh. Chumi kan tlak chham tawh chuan nun hi hahchawlhna hmu loin a vakvai a rum thin. Mahni inthlen thuai thuai chak a mite an haw sung sung lai hian ka haw anga min lo hau leh hrep anga tih hlau reng reng a mahni in lam pan huphur ngawih ngawih te pawh hi an tam awm asin. Chhungkaw inthlakhlelhna te, induhsak tawnna te, inngainat tawnna te hi hmangaihna avanga awm a ni a, chu chu chhungkaw tinuamtu a ni. Mahni leh kan chhungkua kan thlakhlelh ngawih ngawihna chhan hi chhungkua kan inhmangaih tawnna hi a ni. Chuvang chuan khawvela hmun nuam ber, chenna atana thlanawm ber mai chu hmangaih te kiang hi a ni. I kiang a len reng ka nuam e tih hla te pawm kha mawle. Mahni chenpui chhungkua te aia hmangaih dang leh thlakhlelh zawk hmun dangah kan neih chuan kan chhungkua hi a rum thin, a buai thin a ni. Amaherawhchu hemi kan sawi hian inhauh miah loh, inngirngho miah loh kan sawi lo. Cheng ho reng ta chu intih thinhurh chang te, inhauh chang te pawh awm ngei. Amaherawh chu hmangaihna, thinurna leh inhauhna chhungah khan hmangaihna a tel tlat avang erawh chuan huatna in hmun a chang ro. Thinur a reh rualin inhauna te pawh kan theihnghilh zui mai thin a ni. Paula khan Korinth thawn khatna bung 13 chang li atanga chang rukah khan hmangaihna awmzia sawifiah thla duat duat a chuta tawngkam pakhat chu sual lamah a ngaihtuah lo va tih kha a ni. Chumi awmzia chu an fel lohna lama hre reng lo va tihna a ni. Hmangaihtu chuan a hmangaihte sualna a chhinchhiah sak reng lo va, a hriat reng sak lo va, a theihnghilh sak thin. Kan chenpuite fel lohna, kan chhungte tlin lohna te, an sualna lam te kan invawn sak khiau va, Chang changa kan phawrh chhuah sak fo chuan kan kar a chhe tual tual thin. Tuamah mi tha famkim kan awm lo. Chak lohna nei vek kan ni. Kan chak lohna lai min hai min haider sak a, min ngaidam a, min theihnghilh sak thin tu tur hmangaihtu kan mamawh theuh. Chutiang hmangaihna chuan chhungkua min phuarkhawm chuan chhungkaw nun hona a nuamin a hahdam thin. Thinurna leh lungawi lohna te hi a nih ang anga lanchhuah tir chi ni lo. Chhungte lakah lungawi lohna kan lo nei ve a nih pawhin thinur laia Lanchhuah tir ai chuan thinur reh hunah, lungawi hunah tha taka sawi mai a finthlak ber. Hmangaihna erawh hi chu thup bo chi a ni lo va, a remchan hun apiangah lanchhuah tir tur a ni. Ka hmangaih che han tih mai te hi a dawngtu tan a lawmawm a. A nuam em em. Heng te hi tih than a nei a, tih fo tur a ni. Tawngka sawi chhuah a rem loh tum awm a nih pawhin chetzia tala hmangaihna hi lan tir tur. Thufengte bung 27 changa ah hmangaihna inthup ai chuan a lang a zilhauna a tha zawk tih a ni. Chhungkua i hmangaihna a phuar khawm a niin chhungkaw nuam hahchawlhna tling a lo ni thin. Pahnihna indawh tawn khawvela kan hmangaih ber kan chenpui kan chhungte nen ngei pawh hian dawhtheihna nena indawh tawn a nih loh chuan inrem tak leh hlim taka chen ho reng thei a ni lo. Dawhthei tur chuan zaidam leh chhel a ngai. Harsa deuh mahsela dawh hram hram hi nun hona atana tul hun a awm fo. Paula phei chuan dawhtheihna hi thlarau rah niin a sawi a. Mihring nun hona atana pawimawh em avangin dawhtheihna nei turin a um a um zel turin a fuih nghe nghe a ni. Kolosa bungthum chang 12 ah dawhtheihna chuan inthuam rawh u, inhrilhfelah inthuam nan dawhtheihna hi hmang rawh u a ti a ni. Nupa pawh hi induh tak, Inhmangaih taka innei ni mah ila, mi hrang daih, seilenna hrang daih, ngaihdan leh duhzawng hrang nei, thiamna, finna leh theihna lama inchen lo, mize inpersan tak tak te kan nih avangin famkim lohna nei vek. Tin, nupa ah kawppui te ah pangchanna nei si ve ve kan ni. Chuvang chuan dawh theihna nen lo chuan hlim taka dam chhung hun hi hman dun theih a ni lo. Chuvang chuan dawh thei taka indawh tawn a tul fo thin. Dawh theihna hi chhungkaw hlim, chhungkaw nuam siam tura hmanraw pawimawh a ni. Tin, a dawt leh ah chuan pathumna inngaihdam tawnna, ngaihdam ngai mihring, ngaidam tu mamawh kan ni vek. Chuvang chuan inngaihdam tawnna tel lo chuan nun hona tha a awm thei lo. Chhungkua ngei pawh hi hlim taka chen ho thei a ni lo. Hei ngaidam tih hi tawng bul lama awmzia chu hrureh, hnu leh awm lova nawt fai tihna a ni an ti a. Kan inngaidamna tam berah hi chuan cheng sing sarin an inngaidam te hi kan ti a. Hei hi kan inngaih keini kan inngaidam dan hi chu ngaihdamna a la tling pha lo deuh em aw. Thangkuran thinrim pen ding a ti ang deuh hi a ang deuh thin. Tram nei ngaihdamna eng emaw ti tum atana ngaihdamna he ngaihdamna a tling lo ngaihdamna ah chuan hnu leh a awm lo. Kan in ngaihdam ve pawh hi keini chu kan pawi an sawi leh ve leh hmanah pawh ka ngaidam tawh kan tia kan ngaidam tawhna zawng zawng kha kan chhar fai leh vek a. Cheng chuti zain an ngaidam te kan tia ngaidamna ah cheng a tel lo hman a awm lo. Chu chu kan chhungkua kan nun ho ta tan hian a pawimawh. Lal Isuan engtin nge tih kha tih hi nitin a kan inzawh thin tur a ni. Lal Isuan Luka bung 17 chang li-ah mi an bawhchhiahna te ngaidam turin min zirtir a. Pathianin kan sualte min ngaidam ve kan min ngaidam thin ang bawkin kan chunga thil tisualtute kan ngaidam ve bawk tur a ni. Miin an bawhchhiahna ten ngaidam chuan in Pa vana mi pawhin a ngaidam ve ang che u. Nimahsela, mite in ngaidam si loh chuan in Pa in in bawhchhiahna te a ngaidam bik lo vang. Mathaia Muruk chang 14 15 kan hmu. Lal Isuan min tihtir a tum chu midang ngaihdam a ni. Petera'n Isua zawt a, Lalpa, ka unauin ka chungah thil tisual ta sela vawi engzah nge ka ngaihdam ang? Vawi sarih thlengin em ni ang? a ti a. Lal Isuan a chhanna chu, Peter, vawi sarih thlengin ka ti lo che. Vawi sarih hmun 70 thlengin ka ti zawk a che, a ti a. Mathaia hmu 18 chang 21 21 ah 22 ah khan Vawi sarih hmun 70 chu vawi zali 90 tihna a ni. Amaherawh chu Lal Isuan a sawi tum chu vawi zali 90 thleng ngaidam la, chutah a la tihsual leh fo chuan vawi zali 90 pakhatnaah chuan i duh leh ri bur tawh rawh a ti lo. Ngaidam zel phawt mai rawh, ngaihdam a mamawh chhung chuan ngaidam zel phawt mai rawh tihna a ni. Kan kawppuite, kan ril a rah te ngei ngei te pawh hi ngaihdam har tum hi va awm fo em. Kan pianpui kan unau te ngei ngei pawh hi tawngkam tha biak peih loh ngawih ngawih tum leh biak hleih theih loh tum te hi a awm thin. Chhungkua ah hian chutiang boruak harsa pui pui chu a lo thleng ve thei khawp mai. Amaherawh chu chung hunah chuan a hun te rah thin tih ang khan Lal Isuan i ngaihdam duh loh chuan nang pawh i pa vana min a ngaidam ve duh bik lo vang che a tih kha kan hriatchhuah leh thin a pawimawh. Tihsual te inhlir ngho chang te chu awm thin mahsela inngaihdam tawnna in chu chu kan intidam leh thin. Thinur chang te, inhau chang te pawh a awm ngei. Amaherawh chu rei tak thinrimna pai reng a, chhungkawn boruak tichhe khawp leh ti nuam lo tu ni ai chuan ngaihdam ngaite ngaihdam theih tum zel hi chhungkaw nun nawmna leh hahdamna a nih zawk tih hi hria ila. Ngaidam ngai apiang te kan chhungkua ngaidam thei turin zaninah hian i inpeih thar ang u. Hei hi naupang te ah pawh hian kan tuh kan zirtir a pawimawh. Ngaidam dil nachang min ngaidam rawh tih nachang hriat tir te, lawmna tura ka lawm e tih nachang hre tura zirtir a, chu chu an nun a nem kai a pawimawh. Kan tu leh fa te kan zirtir anga nachang kan hriat tir anga keimahni ngei pawh hian a tul chuan kan tu leh fa te hmaah pawh hian Mami, Mama min ngaidam rawh i lakah ka thiam lo a ni ti ngam ang u. Tin a dawt lehah chuan inngaihsak tawn. Inngaihsak tawnna hi nun hona tha awmtirtu a ni. Ngaihsak hlawh lohna hmunah tumah an tlei lo, naupang an tlei lo, puitling pawh kan tlei chuang lo. Nawrhna te, vuivaina te, lungawi lohna te, pawi khawihna lo chhuahna hi ngaihsak hlawh lohna hmun a ni. Chuvang chuan inngaihsak tawnna hi mamawh inphuhruk tawnna a ni a. Chhungkuain chu chu kan tlakchham chuan kan chhungkaw chhung lam nunah hian eng emaw tlakchham lian tak kan nei a, chu chu chhungkaw nun hremtu a ni thin. Nupa hlim, nupa tha, nupa nuam ni tur pawh hian chu bawk chu a kai da a ni. Kan kawppuite lak atang hian beisei leh phut kan nei theuh. Chumi kan beisei anga kan hmuh loh chuan thinlung hi a hliam a. Chu thinlung hliam chu hetah tawngkamin sawi chhuak sawi chhuak lo mai la, chhuan lam hrang hrang siamin hetah hlet a rawn chhuah thin. Chuvang chuan nupa nun te pawh hi thinlung inhliam tawn lo tura hmangaihna nena inngaihsak tawn tur a ni. Kan kawppuite mai ni lo anmahni awm an thiante an chhungte nen lam an chhiat an that ngaihsak thin hi nupa hlimna atan a pawimawh. Taksa chu a lo bawrhsawm ve anga a nih lo leh a lo na a lo dam lo ve a nih pawhin thinlung hi hlim phawt mai rawh se. Chu chu a pawimawh. Chu thinlung damna chu doctor te min sawh tur a ni lo va, khawilai damdawi dawr a mi emaw kan va lei tur a ni lo, kan kawppui ten min ngaihsakna atanga kan dawn theih chauh a ni. Zanan i mamawh, i nupuiin, i pasalina a mamawh nangmah atanga ngaihsakna kha nangmah atangin a dawng lo va, midang atangin lo dawng ni ta se i lung a awi chuang angem? Unau te hi inngaihsak tawn tur a ni. Unau inngaihsakna hi induhsak tawn thiam tak te hi an awhawm a, an zahawm a, an hmuhnawm a ni. Mizo thawnthu chuai thei lo chu Liandova te unau a ni. He thawnthu ti ngaihnawm em em tu leh ti hlutu tun thleng pawha sawi a la hlawhna chhan chu Liandova te unau kara induhsak tawnna kha a ni. Sangza 33 chang khatah ngaite unaute inngeih dial dial a awmkhawm hi a hluin a va nuam em tih a ni. Chhungkaw nuam leh hahchawlhna tlak ni tur chuan a chhunga mi zawng zawng te hi kan inngaihsak tawn a ngai. Thalai te u, pi leh puin an la dampui chauh em ngaihsak rawh u, duat rawh u. Khawhar takin mi chuang a inngai inthlahrung ngawih ngawih an lo awm ang e. Kan awmpui te thlengin kan inngaihsak tel tel a pawimawh. Chhungkaw nun hona ber hi a that loh chuan pawn lamah va inti thlarau mi viau mai la, mi zingah a hallelujah ring ringah tang mai ila awmzia a nei tak tak thei tawh lo, a fuh thei tawh chuang lo. Chuvang chuan chhungkaw nun hona hi tha sela, kan in hi van a lo chang dawn a lo ni reng mai. Kan chhungkua hi chutiang ni tura kan siam theihna tur chuan inngaihsak tawn dial dial a ngai. A dawt lehah inkawm ngeih. Kan kawm ngeih leh kan ngainat tak te bulah hi chuan hun hi liam duak duak hian a hriat a. Kan kawm duh vak loh zawng leh kan biak peih vak lo te bulah chuan darkar khat pawi rei lutuk hma khawp mai. Kan chen hona hlun ber kan chhungkua hi inkawm ngeihna hmun ni lova inhau rengna chhungkua, an dur durna chhungkua, phun phunna chhungkua, inrun luihna chhungkua, intih tauhkhumna hmun a nih chuan. Chu lo liam a hrem hmun a awm dawn em ni? He tunlai hian thalaite zingah mahni inchhung hrehawm ti ngawih ngawih te, haw hreh haw hu purh ngawih ngawih leh haw ngam ta lo te an awm fo a ni awm e. Khawngaihthlak mang e aw. Chung mite tan chuan khawvel hi thla leh ram ro chawlhna ram reng awm lohna hmun a ni ringawt. Chuvangin chhungkua hi ha chawlhna tlak a nih loh chuan pawn lamah va intihlimin mi zingah a fiamthu thiam thiam min an nuihpui tam tam te a nui ring ring ah tang mah ila he lamah hian ha a ru chawl ve lo a awm tlat thin. Chuvangin nun hona tha awmnaah chuan Pathian Thlarau Thianghlim a cheng a, nun a hlimin a hahchawl thin. Harsatna leh buaina te hi pumpelh vek bik lo mah ila, tawk ve reng tho mah ila, chhungkaw inkawm ngeihna hmunah chuan hahchawlhna thuruk hi a awm tho tho. He tunlaia kan buaina chu chhungkhata khawsa te pawh generation gap an tih mai, Kan nu leh kan pa te chu chawfun aka hnathawh thawmhnaw in bela chem tum huma min chawm tu kha in ni. Mahse khatianga in chawm len te kha keini chu computer age ah kan awm kan ti tel tel mai a. Hnathawh thawmhnaw nena tir chhuah tur kan vang raih tawh. Kan tlei zawng in ang tawh lo tun hma te chuan bawng in si te hmuhnawm kan tih laiin tunah chuan computer games ah te kan kan tu te kan fa te an inkawm tawh a. Chuvang chuan i khan mi nge ni inkar zau lutuk inhriat thiam tawn lohna sual vang pawh ni kher lo hi kan tuar a kan buai phah ta em em mai. Nu leh pa te pawhin kan fate kan thalai te khawvel hi hriat thiampuia an tuipui zawng leh an hlimpui zawng te hi sawisel sawisel reng ringawt bik lovin Tawmpui ve tum hram hram te pawh hi a tha. In vin reng leh in sawisel reng ai chuan in fak leh in chawimawi te hi uar ila, lawmthu in hrilh tawn te hi i uar zawk ang u. Chhungkaw nun hona tha leh inkawm ngeihna tichhetu ber chu zu leh ruihhlo a ni. Ka sawi thui lo vang. Chhungkaw buaina tam ber, chhungkaw kehchhiahna tam ber, nupa inhauna tam ber, Zu leh damdawi ruihhlo a ni. Hei hi hmelma ah puang ngam ila, puang phal ila, chhungkaw hlimna thleng nan chuan i thlang lo ang u. A dawt leh ah hun hman ho tam. In ngainatna te, in thlahlelna te hi thil tih ho, nun ho tamna atanga lo awm a ni. He tunlaia hmasawnna leh changkanna te leh eizawn dan lo dang ta te hian chhungkua min then darh nasa ta hle mai. Tunlai chuan simple society an ti mai a, nun dan tluang tlam takin tikhan kan nung a, chawfun akin kawn khatah kan liam diak a, tichuan kan hman hun te, kan tul hun te a inang vek a, nun phung kha mumal a ni. Tunlaiah chuan complex society nun chi chawm ah kan lut ta a, kan thiam dan ang angin ei dap a lo tul ta a, tichuan mahni seh seh mual hranah tiin kan darh ta sung sung mai a, kan hman hun a inang lo va, kan tul hun a inang bawk lo va, thil tih khawm a har ta em em mai a. Nupa ngei ngei pawh eizawnna leh hna avang tein hmun khaw hranah hmun hla tak takah te kan inawmsan a tul a, a nih loh leh rei tak tak thang bo te kan inkal bosan te a ngai ta a. Sum leh pai te hi kan mamawh chu an ni ngei mai, amaherawh chu nupa inlaichin nen a tuar phah, nupa inlaichin nen a chhiatpui tur leh chhungkaw nun hona tha Thleng nan hi chuan a tlak mawlh lo. Zirna avangin fate naupang te tein kan dah bo va. Ni e, eng to ber a neih tan a nana chu an rawn hlawhtling a, degree sang tak tak an rawn hawn. Amaherawh chu nu leh pa ngainatna, inchhungkhur thlakhlelhna, chhungte ngainatna an tlachham ta tlat. Nun ho an thiam tawh lo, mahniin an tlei ta hi nu leh pa kan khawhar a ni. Chuvang chuan nun hona tha kan siam a pawimawh. Ina awm ho ve chhunah ni sela, mobile phone kan inkheuh sana a nih lo leh thenkhatin TV an en ngut ngut a, thenkhat computer room ah an tawm tlat a. In khat a awm ngei ngei pawh inbe pawp lovin mahni tlei tleiin kan tlei ta lutuk hi kan chhungkuain kan tuar a ni. Chuvang chuan chhungkaw nun ho dan tur, awm ho dan tur, hun hman ho dan tur, ruahman nachang hriat a hun. Television en ho hun te, inchhunga a tul tul thawh ho del del hun te, len chhuah hun, bazar hun chhungkua a han tei harh hun te hi siam thiam ila a pawimawh. A tangkai ang. Tin a dawt leh ah a ril tuk dawn tlat thuneihna leh mawhphurhna insem zai. Thuneihna leh mawhphurhna hi min chhertu, hman tlaka min siamtu, rin tlaka min buatsaihtu, min tiphur a min tihlimtu a ni. Tu pawhin pawimawhna nei nih kan duh vek. Ti tak takah chuan pastor te kohhran upa te pawh hi pastor kan nihna kohhran upa nihna ina a chelh leh a vawn leh a siam that te kan ni ve bawk. Chuvang chuan chhungkua hi insawisel leh lunghnur a insiam reng lovin intivui vai lo ila, mawhphurhna te insem zai ila, kan mawhphurhna theuh chu inhriatpuiin intuipuiin inzahsak ila. Mahni tih theih tawk te kan kawm a tla hi phur takin ti sang sang ila chhungkua hi a hrehawm thei lo reng reng. Nu leh pa ten fa te an tih theih tawkah hna sema mawhphurhna siam thiam a tha. Chu chuan pawimawh nihna an hlawh a, ngaih pawimawh a hlawh a. Awm mai mai tur leh thatchhe leu mai mai tura kha mi taima takah an chhuak mai. Mawhphurhna chuan thuneihna keng tel sela a tha zeh zual. An mawhphurhna thiva an thuneihna kha zahsak tur a ni. Entir nan, Mami, nang chhuat nawh hi i kut ni sela kan tih chuan Mami'n chhuat a nawh laiin vei vei suh. Tula i lo vei a ngai a nih pawn mate ka lo kal tlang lawk aw tiin inthlahrung takin dil la kal rawh. Maman vawk chaw pek mawhphurh a a nih loh leh ar chaw pek kha a mawhphurh lai dan nih chuan ar talh dawn leh vawk hralh dawnah mama i arpa hi kan talh dawn em niang, mama i vawk hi kan hralh tawh mai dawn em tih la zahsak la rawn rawh. Tunlaiah naupang leh thalai tih tur hre lo tei mai mai, vak mai mai kan tam lutuk ta hi. Tu maw nge? Nu leh pa tam tak lah hian hei ya lockdown ilo velah te duty han tih vel ten kan tei ve a, chuta nu leh pa tam takin an fate thlavang an haumna chu nia inah tih tur awm bawk si lo. Engati nge kan faten inah tih tur an nei loh? Kan siam lo a ni mai. Tunlaiah hian thalai duhzawng dina nu leh pa kar kar a tih hlawhtlin sak loh chuan nu leh pa te vau ta mai mai te pawh kan tam ta. Kan sawi tak ang khan mawhphurhna kan pek a, tih tur kan siam sak loh na nana chuan an vak suau suau vang chu. Kan chhungkua hi nun chherna hmun tur a ni. Mi hman tlak a tu leh fa chherna tur a ni. Nula tlangval awmna inchhung ni si a tawp a a hnawk viau te, an tual vel a bal viau a nih chuan tunge mualpho? Nun hona tha kan neih theih nan tu leh fa te hi kan buatsaih a ngai le kan sawi tam ta a, hmanraw pasarih kan sawi ta, chhungkaw nuam, chhungkaw hahchawlhna tham dinna turin heng hmanraw pasarih te hian kan sapum thei ta ang. Chuvang chuan chhungkaw nun hona tha, chhungkaw nuam, chawlhna tling, buatsaihna tura hmanraw pawimawh pasarih kan sawi te kha pu chungin khang hmanga chhungkaw thar din turin mahni in lamah kan inpu haw tawh ang. Chu chu kan tawpna tur a ni. Kan thupui then hnunung ber chu chhungkaw nun hona tha siam turin chhungkua ngaihsak ber a neih a ngai. Lalpa, i kianga awm ve reng ka duh. Ni lo ve, va haw la. I inah haw la, Lalpan i tana thil a tihsak che hi i chhungte va hrilh rawh. Chhungkua hi hahchawlhna tling, hahchawlhna tlak a siam turin kan mawhphurhna chu chu kan duty a ni. Chhungkaw nuam tak hi a vantla dawn tur a ni lo. Din chawp tur, siam chawp tur a ni. Khar chhawn chi a ni lo va, indin sak a indin kep chi pawh a ni lo. Mahni ngeiin kan kut zal a tla, kan din, kan siam, kan thawh chhuah tur a ni. A thei fate chuan fate indang tur pawh in leh lo tha tak tak din sa vekin an indan tir thei. Tunlaiah mahni sa kher lo pawhin in saksa lei tur tha tak tak a tam. A floor te te pawhin lei tur a tam tawh. In hi chu. Lei mai tur a tam. Chhungkua erawh hi chu mahni kut ngeia kan din a ngai. Chumi tur chuan zaninah hian kan thei, kan tling tawk, kan duh a kan tum tak tak phawt chuan a tum a tum, a bei a bei a ngai. Nehemia ho khan Jerusalem kulh chim cherem rum tawh sawp nul kang ut riam ruam Khatianga kal pawh kal hlei thei lova hnawk nuai tawh kha ni 52 chhung lekin tha takin an din tha leh vek. Engtin nge maw an tih bik le? Nehemia nuna kan hmuh chu kulh chhia kha hrehawm a ti a, a vei. Chaw ei thei lo phah khawpin a vei a, mut thei lo phah khawpin a vei a. Ka thu chawt a, van Pathian ka tap a, van Pathian hnenah ka tawngtai a. Hmel a lang chhuak khawpin a vei a. A nihna Babylon sorkara lal no hlantu VIP nihna pawh kha a thlahlel thei tawh lo va, a hlawh pawh a thlahlel thei tawh lo va. Nihna leh sum aiin Jerusalem din that kulh chhe siam that kha A ngai pawimawh zawk a, rethei pha pawi ti lo. Dodal nau vangin a thul duh lo. Hna an tan phat hma atangin dodal tawn rawn mawm nghal thuam thuam a. Dodal chikimin an rawn dodal a, tawngkamin an vau, tharumin an nek. Hriam hrei chelekin an rawn bei. Bum chu a than tum. Mahse khang dodalna zawng zawng kha thulh phah nan hman a tum lo. Bum chu a than tum pawhin ngawi ro ka hman lo. Hna ropui tak ka thawk a, ka lo chhuk hman lo. Nehemia chuan Jerusalem kulh din that kha hna ropui berah a ngai a, thil dangah pel he san a tum lo. Khami tum khan a hnathawh lai kha kalsanin an kohna hmunah khan kal ta ngat sela, ama tan ngei a tha dawn lo. Chuvang chuan khawiah ama hnathawh lai kha a pel he san duh lova, mut maw hnar maw a nei a, hlawhchham a tum lo. Hnapui berah, ngaihpawimawh berah, engto hmasak berah a nei a, kulh chhe siam that kha a engto ber a ni ringawt. A tawi zawngin hna an han zo ta mai kha maw? Anmahni dodaltu an hna thawh lai chi thu an awp a, tih tawp sak tumtute ho kha a mak ti hlei hlei ah an tang a, chuta ngaihnawm ta em em mai chu hna chu Pathian thawh a ni tih an hre ta si a tih kha a ni. Zanin kan chhungkaw kulh hi lo chim chhe hle tawh a ni maithei. Chen a tlak lovin kan chhungkaw hi lo nuam tawh lo va, kan buai nuai nuai a, a then kan rui, a then a chutiang chuan a thenawm khawveng tena an sawi sep sep te, mi tena saw mi te chhungkua saw an tih khawp pawhin kan chhungkua hi kan lo mualpho a, a lo hrehawm a, a lo chhe tawh a ni maithei. Amaherawhchu zanah hian ngaihpawimawh hmasak ber kan nei a, engto ber kan nei a, hlawhchham tum hauh lova harsatna leh beidawn thlak tak tak thil a lo awm pawh a, chung avanga hnual duh lova kan beih phawt chuan he kan chhungkaw keh chhe tawh, kan chhungkaw mualpho tawh, kan chhungkaw hrehawm, kan in hi hrehawm ka ti em mai, ka haw duh tawh lo kan tih chhungkua ngei hi. Chhungkaw nuam takah, chhungkaw hlim takah kan din chhuak leh thei. Zana chhungkua mawhphurtu te u, kan chhungkua hi chaw ei tui lo khawpin vei ila, mu thei lo khawpin vei ila, hmel a lang chhuap dang pawr chap khawpin kan chhungkua hi vei ila. Ka thu chawt a, ka tap a, van Pathian hma ka tawngtai a, tia Pathian au rawng rawng khawpin kan chhungkua hi vei ila. Thil dang sum emaw a nih loh leh dinhmun tha emaw, nihna ropui emaw aiin kan chhungkaw that loh mawlh hi hlauh berah nei ila, thlang ngam ila, rethei Pawh huam ila, kan chhungkuai ti tak em ah chuan rei thawh a daih lovang, kan siam tha em em ang, Lalpan min thawhpui dawn. Kan chhungkua aia vei te hi kan ngah lutuk a, thil dangah chhungkua kan pel he san hnem lutuk a, tunah hian kan chhungkuain a tuar ta nih hi. Kristian chhungkaw din tuma kan han beih ve tum pawh hian a ka a pain kan bei a, harsatna hlek leh engemaw a lo thlenin kan tui lova kan hnual a, kan tawp san zel a, kan hlawhchham a ni. Tih tak takah chuan kan party tlin lo kan hlauh tluk hian kan chhungkua hi vei ila, heti mai mai hetiang ringawt hi chu kan ni reng lovang. Chhungkaw pa, chhungkaw mawhphurtu, chhungkaw enkawltu te u, zan han enge kan ngaih pawimawh hmasak ber? I chhungkaw tan nge rilru leh hun i sen tam in association emaw in party tan? Chhungkua i mawhphurhna kha nge i ngaih pawimawh pawla i nihna? In pawl chak lo nge i hlauh in chhungkaw chhiat? I nupui fanau, i pasal fanau te mitmei nge i ven, i OB pui te, i chhungkaw thatna, i chhungkaw nawmna tura i thathaw nge tam thil danga i inhmanna. Pawn lam leh pawl thila kan inhmang tam lutuk hian chhungkua ah tla bal a siam a. Kan tuar a ni. Chu chuan chawlhna daihlim ni tur kan chhungkaw nuam tak ni tur kha thla leh ram rova chantir a, kan tap a kan rum kan rum ta mai a nih hi. In ngaihpawimawh zawng a ni em ka hre lo, in ngaihhuat zawng tak pawh a ni maithei. Kohhran hmeichhia KTP leh Kohhran pavalai ten kan rawn bawlna leh kan rawn bawl dan te pawh hi en nawn a siam rem deuh hi chu tha tawh mang e aw ka ti. Tei chhuak zawng leh a eng emaw tuak reng reng hian hun leh tha kan hmang tam lutuk a, chhungkaw pawn lamah kan inhmang zo lutuk hi kan tuar a ni ka kan tuar a ni. Chuvang chuan zaninah hian Ram kan hmangaih kan ti a, helaiah tual chhung velah mahni inchhungah pawh tawm hman lo, lo vah lo vah ve te hi a tangkai ber em aw? Ram kan hmangaih a, khawtlang kan hmangaih a, kan kohhran hi kan hmangaih a, chutiang tha kan duh nih chuan Kan chhungkua atangin bul kan tan tur a ni. Khawtlang ram kohhran kan tih hi chhungkaw awmkhawm, chhungkaw lian a zawk a, kan in thlunkhawmna, kan va awm hona mai a ni. Chuvang chuan ram nuam, khawtlang nuam, kohhran nuam siam tur pawhin chhungkua ah bawk bul tan a tihhlawhtlin theih chauh a ni. Mizoram i hmangaih a nih chuan Mizoram a cheng tur khua leh tui tha, thuawi mi, corruption hua te hring turin, siam turin i inah haw rawh. Kan khawtlang hi khawtlang nuam, veng nuamah siam i duai hmangaih a nih chuan i inah haw la, he khawtlanga mi tur, in inchhunga mi kha khawtlang mi tha ah siam rawh. Kan Kohhran hi Kohhran chak, Kohhran nung, Kohhran nghet, Kohhran thang duang ni tura kan duh a kan hmangaih a nih chuan i inah haw la. Piang thar Kohhran ngaina inkhawm taima tur siam turin in inchhungah thawk rawh. Corruption hi kan haw tak tak a nih chuan i inah haw la. Nangmah leh in inchhungah khan tawp hmasa rawh se. Chutiang tak taka kan beih theihna tur chuan zaninah hian i inah haw rawh. He hripui karah hian inkhawm theih lo tia kan chiau kan chiau lai hian, kan buai rum rum lai hian Pathian aw zawite a dam diai a lo thleng chuan i inah haw rawh tiin Zan an chhungkaw ngaihthah a, chhungkaw pawn lama tui ching ho te mahni inah ngei haw a, chutah ngei chuan chhungkua din thar leh tura min tir haw turin kan hnenah thu a sawi a ni. Hei hi ngun takin ngaithla la, hrethiam rawh. I inah haw la, Lalpan thil ropui taka tihsak che hi. I chhungte va hrilh rawh. Chu chu hna hmasa berah neih phawt rawh. Nakinah a tu leh min la zui dawn nia tihna tluk a ni. I chhungkua vei phawt la, i chhungkua ah haw la, chutah chuan i chanchin, i testimony hi chhungte va hrilh phawt rawh. Zaninah hian he hripui hian i inah haw la, i ngaihthah ṭin chhungkuaah ngei khan kir leh la. Chutah chuan heng hmanraw pasarih te hmang hian chhungkaw nuam din turin haw rawh tiin kan inchhungah min tir haw a ni. Hmun dangah Paula ni lovin kan inchhungah ṭheuh Lalpan min um haw a, chumi atan chuan hripui a hmang a. Tunah hian kan inchhungah min khung ta thup mai a nih hi. Chu chu hrethiam la, chu chu bawh bo suh la, chhawr tangkai rawh. I inah haw la, Lalpan thil ropui tak a tihsak che i chhungte hnenah va hrilh rawh. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.